bawng kan siam dawn a ngapi ania sawh thing purun sen purun var bakhawr hmarcha te leh hmarcha pui ania chuanin bawkbawn heng ho hi kan kangkhawm dawn ani kan chanzo tawh a heihi purun var leh sawh thing leh purun sen bakhawr ania hi bawkbawn kha chuan heihi hmarcha hring leh a ro leh hmarcha pui tlem tel pawh kan chuang tawh a hlui chiat tawh tel a hnui tawh a kan thlak tawh ang heng tlem te leh mei masala tlem te kan ti lang a tunlai chu bawkbawn atama a bei rut lovin a kan that tui deuh a siam dan a bawkbawn an thlak ang a bei war chu hin an bia vai pateng te chi hei hmarcha kan te hi chuan happy kan tel le ang happy ti ne tui tur a ngai ani Sibei ule chante u Rami Circle chu offer le reward chat tak nen hundei lo ti chunga tan alo le te ta Rami Circle hi a safe in 100% legal gaming apps ania skills te ron show pa in Rami games khela paisa hlo theina ani Circle hi a ring tlak em a active player 1 core chuang omna ani a I khel thiam veu phei chuan paisa hlo theina ani I khel thiam lo ani bo in practice na hmun na oma ta hian engti lai po in a practice ren theya paisa hlo chhuak turin I inzir don ani Rami Circle a hian I pay deposit ang zong a oma Paytm ani emo phone pay ani emo credit le deposit card aman thei ani first deposit a khan welcome bonus atan cheng sang ni idong thei Rami Circle games khel hi anwamin a smooth a engma waina a umlo ani description box sa link kan lo da anga in deposit ma sakbera welcome bonus atan cheng sang hi thleng adong thei ani poisa hlo turin Rami lo khel ve ro le games hi poisa involve ani awangin edit thei ani a risk lak le ham lo chu I thu ani hian a happy ka ka hon chok pawin ma min hun kha ani ta mai hầu xí ôi dân xí tuy xí tuy cần tin tụi con cần hút hút mấy thì tụi mày chứ mà
min to a ti ha kan op the to a tui re ro tu lo ka ve chin do ti han no a ho bok sia man ra a bai ai reng chu anin an ve a yan ol sam si tui taka kam dang ani tui si ol sam taka kam dang ha